Chivei ule, ava in thlashin awm ve tiraw program han sik sawi sak kher ngai kha. Amar chu in veng mi rawn sawm dan hi ka sawi ve duh hrim hrim a. Program i nei em pawh mi rawn ti lo a. Lawmi, Republic ah han zai tuin kan ruat che ania aw, aw sawmna pawh i la dawng lo mai thei a, lehkha pawh i la dawng lo mahse i zai dawn ania aw an rawn ti nghal ringawt a. Ai kha tih theih tawh lo hrim hrim a, chuvangin ka rawn zai a ni. Pathian hi tha a, hei rawngbawlpui senior tak tak te zingah kei mi thar lam lutuk maw ka rawn helaiah in hun pawimawh takah ka lo tel thei hi ka lawm em em a, monitor a bo daih aw a monitor tak chu bo lo a sound kha bo a chuan Umalsawma hi a changkhawp mai hmani Central K3P drama leh Urlawk zan aw Christmas urlawk zan kan hman atang khanin kan in nel leh zual a khawnge Umala hi eh saw saw ta saw ding aw hi mirawm bai bai chia ah sharing tawi te i neih theih chuan a tia sharing em em ka nei dawn lo a mara chu thil pakhat daih Christmas ah hian bumna pakhat kan tawk a chu chu ka lo sawi duh a umm rawh aw a kum kha kan en lawk. AD 228 hun lai hianin Dark Ages kha kan hre mai thei a, a hun lai kha kan hre vek ang zawkin khami hnu lawkah khan a ni ta. AD 228 hun lai khanin putar pakhat Saint Nicholas-a tih hi a awm a. Saint Nicholas-a chuanin hei kum tluan hian toys hi siam thin a nih chu maw? Chuan kum tawpah hian naupang hnenah hian a pe thin a, chuan an khua cho ni tawh lo, an ram cho ni tawh lo, ram dangah te khan an thawn tan ta a nih chu tikhan Saint Nicholas-a kha min an ngaina em em a, a tha bawk a nih chu amah kha thil tha tak a ti a ni. Chuanin amar chu a boral ta, a boral khanin mi thinlungah khan hmun kha a lo luah nasa lutuk avang khanin a hmun ruak kha Hnawh khat zo kha awm lo niang chu ti mai ang. Chuan khami hnu khanin Saint Nicholas-a tih dan ang khanin nu leh pa te khan an fate kha Christmas ah hian toys in lei sak thin ta nih chu. Tichuan hun a lo ral zel a, AD 336 velah khanin Saint Nicholas-a hriat reng nan khan a lim hi an siam ta nih chu. Tichuan a lim an siam takah chuan an be ta, an worship ta, Santa Claus kan tih hi ni ta nih chu. Kan sawi duh daih zawk a chu Santa Claus history ka rawn hrilh cheu a. Setana chu ru tur leh ti hlum tur leh ti chhe tur lo chuan a lo kal lo tih nia. Lal Isua hmun hi a rawn luah a nih chu. Hei kan Christmas decoration ah te, kan Christmas card ah te, Christmas card hi kan uar tawh vak lo zawk a keini chuan. Amaherawhchu hmun tinah hianin ih sap ramah phei chuanin Hei kan hmuh theih zawng zawng i social media kal tlanga kan hmuh theih zawng zawngah pawh Christmas Santa Claus a vek hi ni nih chu hei enge ama thil tih vel khatiang vek kha ni nih chu ama hmun ruak Lal Isua hmun ruak kha luah ta vek a nih chu. Tichuanin Christmas ah hian kawr thar i nei lo mai thei hei tun kum phei chu keima pawisa in engmah thil thar ka lei lo ang te kha kan ti vel a maw keima ta tur kha ka lei ta tho em aw. Awmzia chuan Christmas an kawr thar i nei lo maithei, mite angin in in cheina tha te leh thil tha i nei kher lo ni maithei, mite tan i luang chhuak thei kher lo ni maithei, mahse a tha vek mi tana luan chhuah hi amar chu Lal Isuana duh ber chu i thinlung kha a ni tih kha ka lo sawi duh a ni.